Game of Love ziaktu Zeus Pachuau. Awle thawnthu hi a last chapter a nih tawh dawn avangin thil tawi te ka rawn sawi lawk ang a, hemi zawh hianin eh hemi Game of Love story zu zui deuh hianin next next ah hianin Sayonara tih ka rawn chhiar leh nghal dawn a, khawngaih takin min lo ngaihthlak sak leh theuh turin ka rawn sawm leh hmasa cheu a ni e. Room atangin ka chhuahsan rih a, an nufain eng eng emaw sawi duh te pawh an nei ve ang. Ka u leh Lalmuanin min rawn bia a, an ni pawh hi awl lo a buaipuitu an ni a, an hah ve tawh ngawt ang. U Amos-a pawn chanchin a rawn zawt zeuh zeuh a, a zin avangin a rawn tlawh thei lo mai pawh a. Zanin chu ka riahpui ang a, naktukah erawh tlawh pangaiin ka tlawh ve tawh thung ang ka tih vangin min lo hnial hran lo. Ka phone ka en mial mial lai chuan kawngkhar inkhar ri rek ka hria a, ka hma Remruata nu ding run chu ka melh chho ha. Amanda! A tih chuan ka lu ka lo bu nghat a, ka bula thutna ah chuan a rawn thu thla ve dat. Ka fapa i lo enkawl naah ka lawm tak zet a nia. A tih chuan ka lo ip chawih. Ka hmel atangin a chhiar thiam nge? Ka hre vek alawm. Tlem lai deuh khan min rawn biak a ching a, a phur viau zel. I chanchin min hrilh hmaih ngai lo. Ka fapain, Nu, hmeichhe hmangaih ka neih ve tawh sin a rawn tih ni a, ka hlimzia kha i hrethiam pha kher lovang. Kei leh a pa vangin a nun a chhe vek a, chuta kara nang a tawng che hi ka lawm tak zet a ni. Ti dam dapin ka kut chu a rawn vawn hnan a, chil lem dawk chungin ka lo en kiau. Vawi tam tak dam chhan a neih loh thu a sawi thin a, mahse tunah nangmah avang chauh pawha a nuna thlak hlelh zia a sawi leh a, tiin a nui suk. Ka fapa hi nun hlut zia hriat tir a, thlamuang taka ka thlah liam tur hi ka lawm asin. Nu tan chuan a fa neih chhun thlah liam tluka thil harsa a awm lo asin. Duh angin a kiangah hun ka hmang thei lo te hi ka inchhir ngawih ngawih a ni. Theih chu ni se, hun kal tawh kha her let theih ni se ka chak asin. Tiin a inhnit deuh hraih a. Tunah hian amah chauh ni lo, kei pawh ka inchhir tawh hle tih hre ngawt che zawng. Reingial kan thut dun hnuah a pa te nupa zawk an rawn lang hlawl. Kan thutna atangin ka ding vut a, mahse ka bula hmeichhe ding zahawm khup mai chuan ka fapa in lo enkawlnaah ka lawm tak zet a ni, a ti thei a nih chu. Mi rilru sual tak zawng a ni hauh lo mai. Min let san leh vek hnuah kan pahnih chauhin kan awm leh ta ran mai a, a ngaite bawkin bathlarah chhuah a rawt leh tlat a. Kei changin ka phal lo a ni lo a, nurse te pawh hian min khap zeuh zeuh tawh. A rukin kan innawr chhuak a, a hlimawm phian mai. Damdawiin kawr a ha a, thli a thaw vuk vuk bawk. Kan boruak a tang tung a, a hrehawm lam hret a ni. Arsi kha mawi i ti tiraw? A tih chuan ka bu nghat. I hmuh theih turin i beidawn chang apiangin ka rawn en ziah ang che. Chutih hunah chuan nui hmel min lo hmuh thin ang tiraw? A ti leh sup. Sawi tawh suh, ka lo ti a. Bawihi, min ngaithla rawh le, a rawn ti leh a. Ka thut hniam em avang chuan ka mitah tak a en ngur. I la naupang a, nun bul tan tha turin ka duh che. I hrethiam ang tiraw? A rawn ti nih chu. Ani nen a nih dawn loh chuan engtin nge nun bul tan tha leh tura min tih theih zawk ni? Zanin pawh ka hmachhawn leh thei ang tih a hriat tawh si lo a. Thaw hak chunga a tih leh chuan lu ka lo thing nar nar. I hun tawn tur hre reng chungin tlai ni tla tur i thlir liam a, zan hun hman a huphurh awm a ni tiraw? Zan thim chuan khawharna leh thinlungna te rawn belh chhah leh a. Tiin a lukhum khum lai chu ka siam tha sauh a, mittui tling piau chungin ka en ngar bawk. Mahse maw, zan hmasa pawh thlah liam thei khan zanin pawh i la hmachhawn thei a, Naktukah pawh i la thei ngei ngei ang, i dam dawn a nia aw. Tiin a kut chu ka fawp vang vang a, a bu nghat a, ka ṭah nuih hawk. Hmangaihna hi chu game chi khat a ni tiraw? Hlimna rei lo te chhung min thlenin kan duh vang ni miah loin min pawt hrang leh a. Tiin hma lam chu a thlir zui daih a, ka ṭhutna aṭanga tho chhuakin. Ti rawh le, he natna hi kan hneh thei a ni, inti chak la. Kan boruak thlak tum tak chuan ka ti leh halh a, ka kut phah pahnih chu ka hmui bulah chuan dah chhoin ka aw rawl tawp hian, Lalremruata hi ka hmangaih a. Ka hlatah a awm thiang lo. Ka ti vak a, ri meuh hian a nui chhuak hawk. I tih ve hun? Ka tih chuan min melh zawk a. Kei hian Zothansangi hi ka hmangaih a, ka hlatah a awm thiang lo. Dam deuh chhalin a ti chhuak ve a. Aw, hun hi a bul atangin rawn inher let thei se zawng. A kut hi minute khat lek chhung pawh ka thlah phal lo vang. Ka hmuiah chuan duhthawh zetin a rawn fawp a, Ka hmangaih che, a ti sup. Zan hun hi ral thei lo se ka van ti tak em? Enge naktukah thleng dawn tih kan hre lawk si lo a. Nitin a kal mai angem tih hlau reng rengin thin phu dep dep chunga ni vui liam ngai hi ka ning tak zet a ni. Ka duh lo! Tiin ka au chhuak that chu min kuah hluh hluh tu vang chuan ka thaw chhuak ta hal. Naute thisa in ka mang lamah ka lo hring a nih chu. Remruata bulah chep zetin kan mu dun kha nia, a muhil ve miah lo tih hriat zetin min en ngur mai. Mangchei mang a nih kha. Aw hnawk deuh tuakin a rawn ti chhuak sup. Mu rawh le, tiin ka chalah chuan a rawn fawp leh a, a ban chu min khan tir a, ka chhing zui hmiah nih chu. Zinga ka harh chuan Jackson an lo inpe mek a, nurse in khum khata kan mu dun chu min hau ang tih ka hlauh laiin min lo nuih suk suk ringawt. Ka inthiam loh leh hnuhnawh. I harh hma chu a thlir vang vang che mawle, a la ti zui. Ka sam ka siam tha mawlh mawlh a, nurse a chhuah veleh ka hmui a rawn fawp nghal chawt. A tawp nan tih ang hrimin chiang deuhin min en leh vang vang bawk. Inthlak tura haw ka tum avangin ka indah fel zung zung a, tlai lamah tlawh leh tura ka insawi avangin kan inthlah liam ve thei ta hram e. Ka inbual zawh a thawmhnaw ka thleh fel mek laiin Lalmuani call a rawn lut a. Remruata a zual an ti nia, a rawn ti hlar. Ka phone chu ka thlauh lo chauh. Hei kan tlan chho nghal a, i u pawh kan hrilh tawh, lo kal vat ru, a rawn ti leh zung zung. Chiai lo tura infuih mawlh mawlhin ka u room atanga rawn chhuak chiah nen chuan kan intawng nghal a, hospital lam chu kan pan nghal vat vat bawk. Pawnah chuan a chhungte leh a thiante an lo awm sap sap a, Lalmuanin min hmuh ve leh min lo kuah nghal chawt. Vawi hnih lai a mar phun hmu tawh lo. A tih chuan mang ang lutukin room chhungah chuan a lan theihna bial te reuh te atang chuan ka theih tawk chuan ka melh ṭawk ṭawk a. Aw Lalpa, khawngaihin tih bak sawi zawm tur nei lo hian ka dil mawlh mawlh. Doctor leh nurse an rawn tlan lut huk a, ka thawk a tawp mai dawnin ka hria. Zingkarah kha chuan tha deuhin kan inthlah si a. Mahse doctor beidawn hmel zeta rawn chhuakin a thusawi avang chuan ka nghilh dup. A pawi kan ti hle mai. Nizan atang tawh khan a taksa hi a chau nghulh tawh a, tih theih kan nei tawh lo a ni. A rawn tih chuan ka thin chhung chu a sa pup pup a, engvangin nge chau hmel pu miah lova nizan te khan ka bulah a awm thei? Tinge min hrilh miah loh? A bula mu reng chungin an buai lai pawh ka lo hre ve miah lo chu nia. Hetiang a thleng dawn tih hria ila ka kalsan miah lo tur. Ka lu hei mam mam leh thim vek chu ka hriat awm chhun a ni. Ka harh leh meuh chuan ni khaw hre lovin ka lo awm hi lo ni. Ka van nep tak em. Muani hmel ka hmuh chuan khawngaih takin ka mu mang mai a ni tih min hrilh hram teh. Tap deuh pur chungin ka ti ngawih ngawih. Min lainat hmel takin min en ngawih ngawih bawk. Remruata te in lam pana an inphurh phei lai chuan kawng tluanin ka tap awl lo. Mipui an lo zi hut hut a, ka chuanna atang chuan chhukin ka u chuan an inkawtah chuan min lo nghak a, kan inkuah a, kan tap dun hawm hawm. Tichuan inchhungah lutin Remruata ruang an zalh chu ka hmu a, ka thinlung chu a na tak zet. Ka chakna ten min phatsan zo a, chhuatah chuan ka tlu sawp nawk a. Remruat, tunah chuan nang chu kuanga i awm tawh. Ka duh thei lo, kuanga. I hmel mawi tak leh ruang am kha ka thlir asin. Ka chul a, i kutah ka chelh che a, ka fawp a, mahse min chhang tur i awm lo. Ka hmangaih, rilru natna tam tak chu ka paltlang tawh thin. Dawt avanga sawi chhiat leh nuih sawhna te, ka tih ni miah lova sawi chawpa kah rawn te, chek sawlh leh diriam te, khang zawng zawng kha chu ka tuar thei. Mahse maw, ka duh ang taka duat taka ka enkawl hman lo chi le, min kalsan hi chu ka tuar thiam lo a ni. Tiin ka tap hawm hawm. Thinlungna vawr tawpin tih theih nei si lovin ka hmangaih chuan kumkhuain min kalsan tawh dawn ta. Ka hmangaih min duat a, a thih dawn thlenga keimah min venhim tumtu leh hmangaihna awmzia min hriattirtu kha ka thlir ngawih ngawih a ni. I ruang kan vui dawn ta a, ka thinlungah Bible chang chiang deuhin a rawn lang a. In hma khuaah sawn va kal ta ula, tin in luh tirin sabengtung no thlun tuma la chuan ngai lohna in va hmu ang, chu chu phelh ula han kai rawh u. Tin tu pawhin kha kha engah nge in tih an tih cheu chuan Lalpa in a duh a ni tih ang che u. Tih thu kha chiang em emin ka thinlungah a rawn ri tlut tlut a. Sabengtung no thlun, tuma la chuan ngai loh kha Lalpa in a duh a ni, tih thu hlir chuan min pawl ta a. Lalremruata a hmangaih tana a dam lohna sual let fan fan tu, rilru tha tak nei, thinlung mawi tak nei kha Lalpa in a duh a ni tih kha ka hria. Keini erawh mihring mai kan nih avangin ngaih che kan bang dawn lo a, ka thinlungah i thar reng tawh ang. Ka hmangaih che Lalremruat, chatuan, chatuan thlengin. Engvangin nge i hmangaih hlu tak mai min hlan laiin kei hian ka neih hlu ber kha i sul hnu chhui kir nana min hnutchhiahtu turin ka lo hlan mai loh che le? Ka awm loh hunah chuan tui ngei dam loh chang pawhin damdawi ei tir ang che. I tih kha i la hre reng em? Aw, ka zui ve mai thei lo che em ni? I awmna chu a nuam tawh bik ngawt ang tiraw? Tinge min hruai ve mai lo? I sawi kha a lo dik e. Hmangaihna hi kem chi khat a ni. Hlimna rei lo te chhung min thlenin kan duh vang ni miah loin min pawt hrang leh a. Mahse maw, khang i sul hnu min hnutchhiah zawng zawng te kha ka la chhui kir fan ang. Ka hun tawn tawh zinga hlimawm ber leh chhinchhiah tlak ber a ni si a. Ka hmangaih che Lalremruat. True story base a lo ni reng a he thawnthu hi a tawpah hian ka hmu ve chauh a, keimah pawn ka feel ve veng veng mai a, nangni pawh in lo nih ve ngei ka ring a, a ngaihnawm khawp mai tichuan a dawtah hian hemi thawnthu zu zui hianin Sayonara ka rawn chhiar leh nghal dawn ni tih kha ka rawn sawi nawn leh aw.